In chon khopuya chuan engineer Tlangval Thau ve tak mai jang hiaw ka hi a oma hepatitis B nat na avangin damdo ina a umme kani anat na chu borwa ka changa in kai chon theini lo ma se anu le pa ti chuan akha to kenan kan ve tok thina anat na chu kai ve an hlawa wangin an fim khur thin le bok a thian te po chuan damdo ina an vakan ngai lova message kal tlangin an ngai ven mai thin aru madam lodang ve te taknyal po in an nei du lova nurse te ne na chuan parda azar hlia tlat turin an ngen thin ani ma se jang hiaw ka tan chuan engkim chu a she vek bik lova hospital a thok da unit chuan aduat ema ajip khai tur te chu kisin du sakna a hlan hial thin ani tum khat chu jang hiaw ka chuan damdo in chu afang ve china chuta chuan da uni mei zial zu hi avahmu a amit la ngal tu azung bun chu in huan na zung bun ani le ni lo azota da unit chuan a graduate awanga ale mai ani thu in alo chang ani da unit chu contract na thok mai elani a chuti la ya jang hyo kan nanghet ani big chu van ne ti hle a zan re tak tak thleng an thu angai chin thu le amuthluk lo nan zial chu zu thin ani thu te ashil bok chutia zial zupa a an in belai chu head nurse strict z mai hian lo mu fu in arun vin shep maya zial zuk a phal lawa wangin da unit chuan zial chu jang hyo ka zuk angalan tirin a how der ringot mai ani atuk zinga jang hyo ka chungai dam dilin shema hlawa wanga do choya ni thu ashila alo ze pui ve maya wang chuan lom thu ashil bok chuta jang hyo ka e tur chu di lem lo chuan ai pui ve ngal mol maya jang hiaw ka chuan poyati lem lo na in ama da uni zawk chu a in thlashung le nu no a lom thu soya kalson pa chuan dam lo dang te chu jang hiaw ka ti boi lo turin a vo zui zat bok zana chuan vending machine a thei tuite chu an in duna ti chuan zanreya da uni chuan jang hiaw ka chu ava in dikle a amuta chwa ema wang chuan jang hiaw ka khuma chuan amuthlota ringot mai ani da unit chuan zial le coffee a ngei ta ka wangin a chau chu a zual hle a jang hiaw ka zial zuru a mu chuan hau shepin a zial chu a ra chiat sak vek bok a chau thin zia a hria ta wangin jang hiaw ka chuan lo chok jang khai ve atuma a phone a message te nu chia thinin a e tur te chu a e tir thin boka a khuma chuan muthluk tir thin bokin midangin an hriat ma in a kai tho le wa thin ani zan khat po jang hiaw ka chuna derin boruak thiang lim hi turin da unit chuan wheelchair in anor chuaka an chu nuwa jang hiaw ka zawk chuan da unit chu anor ta dayani jang hiaw kan da unit chu angai sak thin ema wangin da unit po chuan lom thu soinan sticker te abel sak ve bok tum khat chu jang hiaw kan bial nu anei ve thearin lo thu soya ma se da unit chuan chutianga mi pa ten an soi chu alo du lo hle an pani chuan an in nel chhota tiala ma se chu a tho pui ten shalo se adu awangin a tho pui te bula a omlai chuan jang hiaw ka chu a bet adu chen lavani ni reilo te nuwa doctor in jang hiaw ka chu adam thatto thule in lama a ho thei to thu ashila ma se jang hiaw ka chu lo ma hnekin da yuni a mu thei to lo tur chu poya ti hle a chu ma zana mithitana pangpar anda chula ruin da yuni pe ka tuma ma se chumi zan chuan da yuni ni lovin head nurse zawk chuan ava endik ta daya anwal rui mai ani atu ka achu ma chuan da yuni chu mangtha adu hle a ma se a mu zo tlat lo amu ta ofeka achung te po chu a be tha pe lawani zana a thian te bula chuan thil thleng chu a shil veka ma se a thian te chuan thil thleng tak tak ni lovin aswang tu na mai ani an lo rin saka nula chelo takin jang hiaw ka chu adu anrin lo wang ni in jang hiaw ka chu a thin rim hle atu ka damdo ina chuan vakal le in an file chu ava en ruwa da uniform number chu nei the nge atum lain a chan ve chia a by heart mantia anron man chuak man ta ni ina a ho nu chuan a number by heart chin bak chu riskwalin da uni chu biak atum ru hle a number sang sanga kol nu chuan atopa da uni ngei chu a be thei ta hlo maya damdo ina a mu lo chana zo chuan da uni chuan anom sam lo wanga chola lak thu lo shilani da uni chuan atum reng wanga kalsana ni lo ti a hriat nu chuan jang hiaw ka chuan a huai sin na zong som khomin adu thu chu a hril tlang ta top maya
dayu ni thong chuan engdanga chang lo chuan a chen na akal turin alo somani chu vele janghyo ka chu a phur hle a apa kar chu aru ka khal chuakin dayu ni chen na lam chu apan ngala awa thlena an in mu chuan an lai dun hle a hodona dayu ni chuan ama chawa omani thule a kho har thu soin riang ve turin a som ngala janghyo ka po chu ariak ve mai bok atuka janghyo ka chu ma taka thawin a balf thalo chu alo thlak saka ei turte alo siam sak diam bok achunga achatna awang chuan dayu ni chu alomin ami tuetla hiala janghyo ka chu lom thu shilin a hmuya a kis je uboka ankal thui ma in atop le wathung chuta chang chuan hun an mangdun tam chho zela damdo ina chuan janghyo kan ei tur ken sak thinin bana apa kar chuan awa muak thin boka atho puite nena an in belai a mu te chuan alo thik ve thin hleani dayu ni chen na bol hlo te chu phur takina paisak thina amamo huna atana omreng bok tum khat chu thilan ei chu alain dayu ni chuan zungbona bun to lawa janghyo kan achana zo chuan dayu ni chuan ati bo thu in a chang mai ani janghyo ka chuan amma a in tun den thei huna chuan ana tho in ati chau thin ema wangin dayu ni chu na tho tir a phal to lo tur thu a shila dayu ni po chuan thlamong takin akwa top mai ani nikhat chu dayu nin amel shat ne na chang jeju island a jin theina tura dong hlo maya mi pahni kal theina tura ni angin dayu nin janghyo ka chu asom ve ngala janghyo ka po chuan lom takin alo o ve mai ani ti chuan ko pul kor nei ve ngei tumin an bazara ma se janghyo ka hak tok an mu zo lawa wangin an nei le theita lawani annuwa macaron sena an chola dor ngak tu chuan dayu ni chu nel om taka bia in alo discounta janghyo ka chuan athik ema wangin eipo a ei du lawani jeju island an jin hun tur chu arun thleng ve ta a dayu ni chuan airport ta lo ngakin phekok in angale chu janghyo ka pe a janghyo ka po chu alom tak zeta chu phekok chu ari na ti niam nan a man tur thu soin atlan pui chin velani ti chuan janghyo ka exer lak lai arun lang chun zoma alo chiar to hle dayu ni nen chuan apartment khata chengin na thok tura an kalma in ei tura siam zunga bol hlote a paile diam bok office ava thlen chuan offer thata ka don thuwa vasia a chu company lian zo ka contract a thoni in ati that phei chuan a ngetina thok ngal don boka chutianga hun rem chang lu tu ka mu chulom hle ma se chu company chu sola da ya oma an ommek na in chun nen chuan a in hlat ve dewani dayu ni lunch break lai chuan awa soi pui ngala ma se an soi lak lo la ya a tho pui te an lo lana wangin dayu ni chuan akal san wata an soi zom man lawani anuwa janghyo ka chuan dayu ni chu anna bana washwaya tuma dayu ni le tlangval thau ve tak mai in belaya mu chuan athik rule ti chuan akar le thar chu a mu tira sole inchon chu akar ton zak thei tur thu shilin annun phunga buai pha don lo thu shil boka zungbun po a le sakani janghyo ka chu company thara chuan avakalta a an ho tu ten en chuan in mel shya tirna te nein chuta chuan contract na thok thar chu ama achia anelo ti awang mu boka thok thar ve tho ming chu boyang ini in me chetum rule mi el thei tak mai ani a janghyo ka po chu angai nat lo mel ngal hle ani lunch break a chuan tu ma in an som ve lem lo wangin janghyo ka le boyang ite chu an chuang nal mai bok ina ho nu chuan dayu ni hna boyang ni chungchang chu soin a anghal bora boyang ni chuan an tho puite ril ru ne tur chuan a be na sat dewa ngai thu alo shila chu alo lan na ve hle ni atu ka chuan janghyo kan a tho puite in tur coffee arun ken sak chewa ma se apek man ma in boyang ni chuan kalo puyang che ti in coffee chu amarun ken ang takin sem kwala ming chat na chu amma in achang ta dayani chu mayela ni lo janghyo ka chu dot shilin a assignment khoi mek chu adik lo zo ka ni thu te ashila janghyo ka chuan oin athak danglama ma se anuwa hawa to pha ta shep mayani chumi zan chuan dayu ni bula ani mandan thalo lutuk chungchang chu engki mashil le a dayu ni chuan a hun mandan po asoi ve man me ulo jeju island a kalan tumna apo chuan ama arwa manna asiam ve kangaya
jang hiaw ka chuan a chau thu chau soin engma angai sak pe lawani presentation pek hun arun thlengta a chuta po chuan boyangin ming thatna achang le ta vek mai ma se jang hiaw ka chuan aban ron pharin a design chu a that tok lo thu le tuilian adol zo don lo ni in a soya chu a thu soi chu alo dik nge ya wangin boyangi chuan design thara siam le angai pha ta a jang hiaw ka a ho ma theilain boyangi ero tlai tak thlenga na tho angai thunga jang hiaw ka laka chuan a thin rimin jang hiaw ka ero chu a in ti thei hle ani jang hiaw ka chu bang ma ve deuh ma se a chaw hle thawa so la chang chuan in chan lampana in khal ho in a thlen rual chuan engma po soi lovin amungal top mai ani atu ka chuan da unit chu na thok turin alo chuak to a phone atanga in beringotin jang hiaw ka tan ol samjok nan da unit chuan kar to pa chia ho mai turin alo shilani boyang it chu ani telin a buai tul tula office a chuan zana po a omtlang hal zela na a tholai te chuan amuthluna sa thin hle eitur siam ol sam a ena sa hle a insuk na hun po an nei lawa wangin a thom no te chu an bal to hle a asam po a thur bum maya arim chele bok a dan jang hiaw kana mu chuan na tholaya thil ei cheu lo turin a shila chuta boyang i po chu in bun ruakin thin rim takin thila ei chan chu rei tak na a tho theina na ni thu soya ama awanga chutianga na tho na sat nga ya ni thu soi chuan jang hiaw ka po chu a in thiam lo ve ta dewa na chu tho puin da unit expo chu a mulawa da unit chuan aron ho don le don lo alon zo tani atu ka chuan an design thar chu pho chuak le in tha an ti hle a an ho tu te chuan na thok dang te chu an ma ania tanga in zir turin an ti hialani ti chuan an hlorlin na chu lawmin restaurant a an kala jang hiaw ka chuan a thina that lewa wangin zu chu a in ve du lo a hnu dewa da unit chu avateksa thilan eizo vela ho tum thu vashil ma se in a thlen meu chuan alo tlai to hle a be se lo takin da unit chu alo omlawa avakol chuan da unit chuan a na tho hun chu zana an thlak sak thu alo shila alo omlawa wang te chuan ngai dam dil zuin kolan da ma in an bulb chia chu thlak turin ati a ma se jang hiaw ka chu a chau ema wangin bulb po thlak te lo chuan amu hil zuya atu ka po thlak lo bokin na thok turin a chuak le ngal office a chuan an bosin jang hiaw ka le boyong ite chu an tho dun na achat ema wangin alo fak hle a an pahnia an tho dun thei tur project a pe zui bok an du dan chu ni chi alo ma se an tho dun chu an tan a tha hle a zan re tak tak thleng na thok thinin an in ngai nat pha ta viak bok amai ro chu da uni a thla thlam pha na sa hle a in mutlem tel telin da uni chuan thil poimo tak shil du thin ma se shil na hun po anei thei meu to lawani an project thar chu lo tling takin an zo fel le ta a alum nan dinner an ei dun nge nge da uni chuan jang hiaw kana ron biak hun alo nga grenga ma se arun biak har ema wang chuan a chanchin ngai venin ama zawk chuan avakola chuta jang hiaw ka chuan boyong in nen dinner an ei dun ti chu a soi ngam lawa wangin na thila a buai thuwa shil dai thungani chumi zan chuan jang hiaw ka po in zuwa in ve nge nge a anuwa boyong i chuan a chai tan ta hiala jang hiaw ka chuan tha ati lawa wangin rang takin a ho tangal inawa thlen chuan in chung chu alo hnok em maya da unit chuan jang hiaw ka chu bol hlo te paya bal chia chu thlak ngal turin alo shila ma se jang hiaw ka chuan lo du bik lovin an in hnial pha na sa hle ti chuan da unit chu in puangin a piria to lo thu a shila araya rin thu a soibok jang hiaw ka ero chuan engma soi lovin bol hlo pai chuan lamina chuak ta daya pani chu ala in pe lo hle ani atu ka chuan office na a tholain da uni na ron kola doctor mu thule karli la ya upa na walo pai nge thu chu aron shilani chu thu chuan jang hiaw ka mu chu ati cheveka boyong in alo fiam po chuan tumlo dewin avin zek maya ma se anu loka ngai dam dil le in presentation nei le tura po chuan atel pui thei don lo thu shila mo purna la ka da unit chu gynecologist pan pui ve adwani ti chuan damdoi ina chuan da uni nen an kal dun ta a da unit chuan form philapin naute nu le pa ming azia don chuan a in ngai tu na sale a jang hiaw ka chu chuak ri tura shilin nurse ani ve thawa wangin a in buai pui thei thu a shila
Doktora mu zo chuan lim taka in ko in an ho a an mut zal mai lai chuan an na tho na atangin message le call adong jing hle a dayuni bula omaduri avangin narvezel ma se an ron kol reng thawa wangin dayuni chuan kalmai turin a shilani chumi zan chuan janghio kan dayuni chu biak na chang a she ve to a na tho zuwa po tho hun bak pela boyongi ne na tho khotlai vel chu atum to lawa a hun taka a ho ve to ani janghio ka chuan so le in chon chu a karton le ta zak zaka chu chuan ati chaw zol hle a ma taka amuthina wangin dayuni nen chuan hun po an mangdun tam le theita chuang lovani tlai khat chu boyongin an project a chuan na sanzo ka an beya ngai thu shilin ma taka a ho zia ani chuan an zo man lo tur thu shila ti chuan janghio ka po in a thu soi chu zomin ani telin a ho khat le ta shet sheta kartopa dayuni nen chuan an chuak dun vea ma se a chau thu soi rengin ho wata du thu chu a soi chen maya dayuni po chu a leitur ang le wat turin anor sek mai bok a eitur ngai nat em an zorna macaron stena po chuan rei chola phallawa chuta kara an let nu chuan athil du chu online a cha to mai tura shilin huna save zawk thu a shila dayuni po chu a in sum theita biglo bazar vel chu athil du berni lovin ama nena hun manduna du wang zoka chua rota ni thu asuya aril ruan na hle chuta janghio ka chuan hun mandun vel chuan chawati zual mai thu in alo changa dayoni chuan chaw chunga atum ve sham thu asoi ve bok atopa janghio ka chuan ngai dam dilin arin lo lutukin boyongi mingin a kopala chuta dayonin karti ding tura ati chuan janghio ka chuan hrethiam lovin eitur leya duwa ngain ading ve maya ma se dayoni chuan janghio ka chunga izong danga nei angain an in hniala chu janghio ka chuan alo du biglo athiam ang to ka in soifia po chuan dayonin a oilawa note po ti thlak maya du thua soi chuan janghio ka chuan note chu enga ma ngai lo thua soi tamaya an thin rim dun hle eitur po la talo chuan an kalta daya dayoni athla nuwa sola a apartment lua chuan a kirle ta dayani atuka dayoni tana azungbun le chu aron thlenga ma se an inkar that lo lai tak alo ni bok nen penda na chuan ada ta mak mayani zankhat chu boyangi nen na an tho dun lain janghio ka chuan akis ta thut maya chumi zana tang chuan an in ngai zong chantani na an thok duna hun an mangdun tamin an induna po azwal zela ma se nurse uniform ha a mu apiang chuan dayuni chu a hre chuak le thina a dan po chu adang lampa fo thina ni tlai khat chu jeju island an zin na tura ticket an book na achangin message adonga an kal hun athlen trep to thu an ron shil le ani janghio ka chuan dayuni chu message va thonin ticket chu a man thei thu le adu du kalpui mai turin a shil dayuni chuan adi piala thak lo ti a mu a chuta chuan dayunin janghio ka a mangai ti a inzia kani chuta chang chuan angai to na a tarenga ticket book na lama chang chuan akal turan sian to thu chudong le in aril ruwa boi thale kumtop meeting an nei na chuan a ngeta lo thok to te chuan ming thatna an chang veka janghio ka le boyong te chuan lotlin na chang lo ve in a ngetin an thok thei talawa anuwa an company party huai hota chuan kalve in janghio ka chuan in chana an tho thina chuan tho le maya tum thu soya boyong i thung chuan ramdanga le khazir chun zoma tum thu soi ve bok boyong i nen poa an omdun thei tak si lawa chuan dayuni bok chu angai tu na aron langle a profile check ngalin jejuwa christmas mana tum ti asheta a ti chuan hun tha ala nei in be sein dayuni chuan ama nena jeju island a kalchu ala du a be seya a office a dayuni zungbun chula in taxi mang chuan airport a pan ngal avatlen chuan alam hoya dayunin ban alo vailo lo hi amu a ava pan ngal nima sela mi papakhat nen in supalin an tluve ve a chupa chu tu dang nelovin janghio ka thau zawk hepatitis B wanga damdoi inalo umto ngei mai khalo ni dayunin phekok in anga leibuna atlanpui chin vel na lama in su an ni a heta changchi a hian janghio ka cher zawk le thau zawk an omti chu kan che theita ni janghio ka thau zawk nena an inton ma kumni liam ta khan janghio ka cher zawk chu akia ti na ta wangin damdoi ina aluta chuta chuan dayunin nen an lo intong to ani
Phekok in ang po lei sak ve in Jeju po an kal to a ti chuan dayu ni apartment lua chuan afin ve ta ni khatia an inkar a hlatak nu khan janghyo ka thau zawk nen an lo in tong ve chi a achunga a that na te avangin angai na ve hle ani kha abel pa janghyo ka cher zawk amamo em lain om ngai lawa chuti lain janghyo ka thau zawk ero chu atan alo reng thina an ina bulb po alo thlak sak nge ani kha alo chau em thin na chan po arai wang kha lo ni a janghyo ka thau zawk la in alo duatin eitur tui tak alo eitir thina alaka dayu ni ngei po apang chang ve hle ani janghyo ka cher zawk ne na an inkar chian mia wa wangin damdo ina an kallai po khan mingil nei le atana reng thin janghyo ka thau zawk ming chu naute pa a alo zia khialani janghyo ka cher zawk nen an in thena wanga azung bun to lo khani a ma se janghyo ka thau zawk ne na khachuan ati bo thu soi dai thunga Jeju Island a kaldun puya asom chan po janghyo ka cher zawkin an in then nu khan adu kalpui tura ati wang khani ti chuan airport a janghyo ka te ve chu an in supalta a dayu nin janghyo ka cher zawk chu mureng thoma se a shelo der ta maka engma soi lovin a kal santani janghyo ka cher zawk chu a thin rim hle a ti thei an nei boxi lawa wangin an company party na a bok chuan avalet le a chuta arin lo lutukin boyong i chuan mi pahni tana Jeju Island a kal theina tur hi alo neya janghyo ka chu kalpuya asomani chu vele janghyo ka po in dayu ni zungbun tura ale chu phorin boyong i chu in nei puya asom tangala ma se boyong i chuan lo narin chutiang tur chuan ala in peilo uthua soya janghyo ka beidong lutuk chuan zuwa a chuan ta ringot mayani